KV Paradise achunga nge kan luta tuna kan tal kualam achunga te kan kal kual do ni te hu kan nu po lo chau don met hu khi ta hát thủ đô thà lục ấy làm theo achunga kan la kal zelang ta ku kan nu lo chau me ka achunga mo am toเป็นละมาเลยข้างนึงนะคะfoto tlalak kan siam don me ka